Lek tan saw a lo huh vek alawm mawlh a huh vek. Le hei zaninah Pathianin hun tha tak mai Nursery Veng Kristian Thalai Pawl te min siam sak a. Kan hriat angin Covid 19 hri leng, hripui leng avangin thawhtan zan inkhawm leh kohhran program hrim hrim pawh kan nei hlei thei lova, hun eng emaw chen chung chumi piah lamah chuan sorkar SOP thar an chhuak a, inkhawm an phal a sorkarin amaherawhchu biakin salai kan ni a, inkhawmna remchang kan han nei thei lo, eng emaw chen kan han nei thei lo bawk a, tiang chuan hei kan kohhran hruaitute hmalakna in biakin pawh chak taka sain tunah chuan inkhawmna kan lo nei ta a, zanina hei helai hun kan hmang pawh hi hun rei tak atanga kan lo ruahman ruahmanna siam tawh a ni a, chutiang chuan hei zanina beisei phak bakin member te pawhin kan hlutin kan hria a. A lawmawm hle mai a, zaninah hian khati chen kan inkhawm thei tawh lova, theih tawkin mahni phak tawk theuhin Isua ropui nan, Lal Isua ropui nan kan awka, kan hun kan ti apiang te hi ni sela, chutiang tur chuan kan rilru inhawng tlang ta ila a thain kan hria a. Zanin item nei tur zawng zawng te pawhin Pathian ropui nan kan thusawi ngaihthlak tur kan tih tur zawng zawng te chutiang a nih theih nan chuan Kan rilru Pathian lamah hawn ila, hlim tak siin a a tul angin kan host te kaihhruaina in hun kan hmang tura kan ngai a, chutiang tur chuan kan sawm cheu ni. Zaninah hian hei kan inkhawm rei kan inkhawm lo rei tawh a KTP te A hmasa ber atan zanina rawn inkhawm zawng zawng te, zanina kan thusawitu turte member rawn inkhawm zawng zawng te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu ni. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung khat chang 20 atang hian kan chhiar ang e. Chanchin tha Mathaia ziak Bung khat chang 20 atangin chang 23 zovin, Josefa nang Davida fapa, i nupui hual Mari chu neih hlau suh. A naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin. Fapa a hring anga a hmingah a hmingah Isua i sa ang. Ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a, a ti a. Tin, Lalpan zawlneih ka ah Ngaite nula thianghlim chu a rai ang a, fapa a hring ang a, a hmingah Immanuela an sa ang tiin a sawi kha a lo thlen theihna turin chung zawng zawng chu a lo awm a ni. Immanuela chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Lal Isua lo kal chhan, Hei Krismas kan thleng dawn a, Lal Isua lo kal chhan bulpui ber chu a mite an sualte laka kan thil tih sual laka min chhandam turin a lo kal a ni. Chu mi a lo kal chhan ti hlawhtling tura keini mi tling lo mi fel lo te min thlangtu Pathian chu fakin awm rawh se. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah i khawngaihna avangin hun tha min pe a. Lalpa, Covid 19 hri leh hripui lengin khawvel pumpuiah nasa takin min nuai a. Lalpa, chu hri leng avang chuan mi tam tak an thi a, mi tam takin natna khir tak tak an tawk a. Chutiang chuan Lalpa, khawvel kan buai a ni. Chung karah chuan i humhimna te, i enkawlna te, I zahngaihna te kan chunga i lantir thin a, i zahngaihna changtu ah min siam ve avangin zanin ah in a tharin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa, khawvelah harsatna hrang hrang a lo thleng a, Lalpa hrileng mai piah lamah lir te nghinga khawvel buaina hrang hrangin min nang mek a ni. Chung karah chuan Lalpa Pathian tak, Pathian nung i nih zia hi Lalpa nangman a takin i lantir zel a, harsatna a nasat poh leh Pathian nung engkim ti thei i nih zia hi a chiang thin a ni. Lalpa chung harsatna leh manganna kan thil tawh apiangah chuan Lalpa keini ringtute hian i ropui zia leh i thil tih theih zia a thar a hmu fiah thiam zel thei turin kan thil tawh apiangte Lalpa nangman hriatthiam theihna min pe la, kan thil tawh kan thil tawh a zir zel a, Lalpa kan insiam rem thiam zel theihna turin Thlarauvin min buatsaih thar leh ang che. Tichuan Zainah hian thalaite i hmaah kan lo kal khawm a, Lalpa kan ti apiang mai te hi i ropuina puan chhuahna lo ni sela, zaninah hian kan zingah Lal Isua chawimawi ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Le, tunah chuan kan Secretary kan sawm anga thupuan kan ngaithla anga inchhiarna te pawh kha tul a tih angin han hmang ta sela a tha ang e, kan Secretary sawm ang. Hei zah inah kumina kan inkhawm KTP te kan inkhawm hnuhnung ber kan lo hmang leh dawn ta a, kan hruaitu hnen atang kan hriat tak ang khan kumina kan inkhawm tam lo khawp mai a, amaherawh chu hei kum tawp lamah inkhawmna hun tha tak mai kan han nei thei hi a lawmawm hle a ni. Zai kan inkhawm programme lo ngai ta hmasa ila. Min hruaitu hi Pu David Lalnunsanga leader a ni a, tantu hi tlangval David Saitluanga Sailo a ni ing a, thawhlawm khawntu te hi nula Lalhruai Zeli leh nula Lalhriat Rengi te an ni ing a, thawhlawm hlantu hi hruaitu kutah a awm ang a, tin zainai thutah chu chah tawi kan ngaithla ang a, Rev. Lalthankhuma hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Zainai hian hei kan programme Hman turah hian host kan nei dawn a, Pu Lalthlamuana, Committee member leh nula Janet Lalrintluangi hau hnar te ni dawn a ni. Rewind 2021 kan thlir ho lenga a buatsaitute hi Information and Publicity Committee te an ni. Boruak an kal chho anga hei Bonny M Dance in charge ah tlangval Si Rammuansanga a ni anga, tin a capella hi tlangval Lalhmangaihzuala in charge a ni anga. Hei gospel rep a awm dawn a, hei pui dawn khawp mai a, tlangval Buangpuia leh thian te an rawn che dawn a ni. Karaoke dance a awm a, in charge hi Pu Lalthlamuana committee member a ni anga, tin fak lam kan en ho bawk anga Nula Lalsangkimi leh thian te, tin special item hi Pu Lalruatkima committee member a awm bawk anga, solo hi Nula Lalhruaitluangi Hmar, tin report Nula si Vanlalruati Bimis zirlai hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Hei kan hriat angin luh dawnah khian bawm kan duh a, khi khi hriat pawlh awl deuh mai thei a, a thawhlawm kha hran pahin kan khawn leh dawn tho a, khi khi nakinah hnuchham chawm lai maw home te emaw tanpui nan khan khimi bawm khi kan dawn a ni tih kha lo hre leh ta ila a tha ang e. Hei zainah hi kan inkhawm hi ih min rawn tawiawmtu kan nei tha khawp mai a, a hmasain Upa Ke Lalngheta khan ding hrim hrim sela ani hi nikum leh kumin chhunga KTP a Kohhran Committee aiawh a KTP a rawn tel a ni a, kum tharah chuan min telpui tawh dawn lo a, kan ngai dawn hle a ni. Hei zainah kan inkhawm te min rawn telpui a. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan lo buk a ni. Hei biakinn salai kan nih vangin kan hmun hma te thian a thei ang ang kha in buatsaih a, hei hi inkhawm vanah khan a thei ang ang khan tih fel leh kha nghal kha ngai dawn a, a bikin mipa te kha order lo ila nakinah items kha kan nei theuh dawn a inkhawm vanah kha kha kan items tur kha nakinah kan rawn then hrang leng a kha kha. A bikin mipa te khan lo ngaichang ta ila a tha nge? An khawm chhiarna aw kar leh aw tum kar ni 23 ah hian kum 2022 atana Branch Committee hmasa ber kha kan nei dawn a, kha kha member te khan lo hria ila ORC tawngtaina inpuiah Branch Committee hmasa ber kan nei dawn a ni. kha member te khan lo hrilh ila tha nge inchhiarna kan nei dawn anga group hrelo pawh kha engtin a tawpah kan ding vek mai dawn nia Genesis khan group secretary khan uluk deuh khan an chhiar sela. Hnih thum Exodus 21 Leviticus. 21 Numbers. 20. 20 khan aw ka treasure kha milo chhiar sak se la ding lo ho zawng kha in ding mai teng tuna group kan dil a la ding lo ho zawng kha aw kan bik in satu te pawh kha ainul te vek kha ni mai ainul te thian ho kha. Hetah pawh pakhat a awm a. Thuru le, thuru le, thuru. So pasarih nia din zah ina kan OB paruk leh kan put kinah refreshment ho in hnuai an awm bawk a thil kan ei dawn tih lai chu zaina kan hun hmang tu tur leh kan kohhran represent nen nakinah a inkhawm zat chu kan puang leh dawn nia tawm tham deuh a. Za pakua chhiar theih chinah za pakua nih chu inhnuai awm te kan chhiar thei lo a, hei kan inkhawmna hi vawt deuh hlek a, zanin inkhawmna chu kan rei thin a, zan dangah pawh hmun dangah pawh a member te khan lo dawh hram hram ila, tin hei biakinn salai kan nih inthiamna hi an la peih fel lo a, lo ip tang tang ila ip thei lo tawh bakah chuan hei tilai thenawm te in velah hian tlangval muana te in velah sawn Tlan luh zeuh mai tur a ni. Kha kha kan puan theih tawk ni sela tha nge. Kan tantu tlangval David Sai tluang a sai lo sawm ang. Thian thuthianghlim i lo ngaithlang Chronicles pakhatna chang 17 Pung 17 chang 12 atang hian. Ani chuan in mi sak sak anga tin a lo thutthleng chu kumkhuain ka ti nghet ang. Tichuan a pa ka ni ang a, ani chu ka fapa a ni ang a ni ang a, ka zah ngaihna in hmaah in hmaa mi ka ka lak bawk sak ang kha ani zawng ka lak bawk sak lovang. Ka inah leh ka ramah ani chu kumkhuain ka ti nghet ang a, tin, Lalthutthleng chu kumkhuain Lalthutthleng chu kumkhuain ti nghing a ni lo ang tiin ti thleng ni se kan Bible chang chhiar tak te kan zain Pathian malmin sawm sawm a se Pathian mai lo kun ang. Awlpa chung ber mi mi hmangaih tu, mi hmangaih te, mi khawngaih te, dawng leh chain hun tha hmun lo awm te min pe zel a, i hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Nangin vawinia kan thiltihna kawng hrang hrangah te nangmah min veng a min awmpui a, chet sual theihna lakah te nangmah min veng zel a. Chung zawng zawngah te chuan i hnenah lawmthu ka rawn sawi a, chutih rualin hei vawiin zanah te hun rei taka kan lo thlir tawh keini Kristian thalai pawl ten a. zan hnuhnung ber kum tawpa inkhawmna kan hmang thei hi i hnenah lawmthu ka rawn sawi thar leh a. Chutih rualin Lalpa kan inkhawm chhung zawngah min tibuai theitu leh harsatna hrang hrang harsatna hrang hrang lakah te nangmah min veng la, kan program hrang hrang te leh keimahni i kutah ka rawn kawl tir e. Chuti Fapa leh Isu Krista min ka rawn dil e. Amen. Le tunah chuan kan inkhawm thawhlawm kan la khawm dawn anga kan inkhawm thawhlawm te hi Pu Lalnundika Pachuau Branch Committee member khan min han hlan sak sel a. Tichuan kan thawhlawm khawntu tur te hi nula Lalhruaizeli leh Lalhriatrengi te an ni a, lo chhuak sel a. Kan thawhlawm kan lak khawm chhung hian Kristian bu number 26 na an hril Bethlehem tih kha Ding chungin kan sa, ding chungin kan sa dawn nia. He hun mawi lo thleng hi mi ten an chawi nuam. Then nan silpuan mawi tin mi ten an thlang maw. Kei ka thang a chu chawi lai thawk in hmawng lo. Lalriang vai lo piang chuan hming Immanuela. Aw tunah Bethlehem panin Galila. Kan tan lal lo piang chu chawai bu vein. Aw hlimin Isaiah Hallelujah Saruali. Lal thar chawi mawi chiang rual hming Immanuela. Lal Isu tunah hian ka thinlung chungah Tatu che thlavin min ti Bethlehem mi vai lai Chatuan chatuan thingpui ni ta lo ni se. Kan thilpek te Pathian hnenah i hlan ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, keini thalai te i malsawmna dawngin Kristian thalai pawl min pe a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan zaninah Nazari Veng Branch KTP ten kum tawp inkhawmna hnung ber te hmang thei a, min siam avang te pawn i hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Tichuan keini thalai ho te hian Kawng tinrengin i malsawmna kan dawng a, zanin hun te hmang theiin min siam a, kan nunna chak lo tak te min la zuah avang ten lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan zaninah Lalpa, nangmah hminga kan inpawl khawmna hmunah, helai hmuna kan lo kal khawmin i malsawmna kan dawn atangin kan neih remchan ang tawk sum leh pai i hmaah kan rawn chawi e. Heng te hi i hming ropui nan min chhandamtu Lal Isua hmingin i kut ropuiah Kan rawn hlan e. Amen. Tunah hian kan kohhranin Pastor Minister Pastor Pension Pathian mi hman tak kan nei a, kumin chu a hrisel lo a bawrhsawm ang reng khawp mai a, amaherawh chu tihian zaninah thuchah sawi tura kan han ngen angin a hun a rawn tihlawhtling thei tur hi a lawmawm hle mai a, zaninah hian hun pawh kha han rem lutuk lo ta sela. A zan tir chauh a la nia, zanin chu kan kan rei thin zan ang kha nia, inthlahrunna tur a awm lo, a duh ang takin hun han hmang sela tha nge, tunah i lo sawm ang. Zaninah KTP Nursery Veng Branch last Monday zanah hian program hlimawm tak buatsaih a ni a. Chumia thuchah tawi sawi tura min sawm avangin kan branch hruaitute chungah Thinlung takin lawmthu ka sawi a, tin branch member zawng zawng te leh zanin lo kal khawm zawng zawng te inzaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Kan hruaituin a sawi ang khan ka beisei phak lovin taksa chak lohna in min bual nasa khawp mai a. Engemaw zanah phei chuan ka dam dawn lo a nih hi tih ngaihtuahna te pawhin min bei nasa khawp mai a. Mahse, Pathian hnenah kan tawngtaina te chhanin a awm a, tian zawi zawiin ka lo chak chho a. Tunah pawh hian ka la chak lo khawp mai, ka aw atang pawhin in hre theiin ka ring a. Chutih rualin thuchah sawi tur Pathianin min la kawl tir ve a, chu chu min la dam tir chhan ni berin ka hria a, a hnena hahchawlh ve tawh mai te hi ka chak thin a ni. Hei zaninah kan thalaite hmel ti zat kan hmuh hi ka thla muang tak meuh a, Nazar Veng Kohhranin Hetiang taka hmel duam thalai rual KTP member kan lo nei reng mai tih zaninah kan hriat hian min ti thlamuangin min ti hlim hle a ni. In in inhman that duh chuan Narzary veng a tha lam hawi zawnga kuai her tham khawp in awm reng a ni tih te kan hmu a. Ka thinlung a khawih hle mai, ka lawm tak meuh a ni. He hun ka hman turah hian thuchah tawi tih a pek ka nih avangin chu chu ka rilru a awm a, tin hun ka hmang rei ngai lo tih pawh min hriat sak ul a. Tunlaiah mi tinreng te nunah hian a boring hma em em a thusawi Mimal thusawi ngaihthlak ngawt ngawt te a ninawm hma tih kei pawn ka hre ve a, kei pawh hian ning hma pawl ka ni ve a, an thiam vak loh phei chuan lehlam ka hawisan vel ve mai mai thin. Tun khawvel lo danglam zelah hian hmasawnna kan tih hi a kalkawppui hi kan man thiam ka duh a. A kalkawppui chu hmasawn lohna a ni. Hmasawn kan intih lai khan hmasawn lo tak kan ni reng thei tih hmu thiam lo tan chuan kan khawvel hi chu bona khawvel a ni tawp mai ni. I kuta hmanrua leh thil neih changkang kha i nun rawktu a nih vaih chuan kha ka i thunun lo a nih chuan i nei tur ang ni phak lovin i nei tur ang aia hniamah a dah ang cheng a, thiam tak hre tak hman tlak miah lo, hna hmu thei miah lovah a siam dawn che a ni. Chuvain eng hmanrua eng bungrua nge ka ken? Hei hian eng chenin nge ka nuna ei tih hrethiam tha lai lo ni turin a hmasain ka chah duh cheu a ni. Ka Bible chang chhiar tur kan chairman-in a chhiar tawh a, tin Isua lo pian chungchang ngat phei hi chu naupan tet atanga kan hriat a nih vangin a hmawr kan chhiar chuan a tawp kan hre vek zel. Chuan chang tawite kei pawhin kan chhiar nawn leh duh a. Mathai vungkhat chang 21 na chauh kha kan inngahna atan ka duh a kan chhiar ang e. Pathian thui ngaithla ang u. Fapa a hring anga a hmingah Isua i sa ang. A hmingah Isua i sa ang. Zanin ain thupuia Isua ka neih dawn i. Kan insatute Mizo tawng hre lo an awm hlauh mai a, Vai tawng ka lo la thiam chiang lo bawk nen. An hriat theih ngei a sawi ka duh khawp mai a zaninah hian Isua tih hi Muslim ho pawhin min rinpui tho va, mahse zawlnei pakhat ang maia an ngaih avangin kan ring ve tho alawm min tihpui thin. Mahse an rin dan erawh chu a zuitute tih duh dah. Chutiang zawng chuan Isua'n la hmelhriat rih avangin Isua hian hre rih lo a ni. Zan hian hre ve se ka duh hle mai, mahse an hre thei dawn si lo, a pawi khawp mai. Isua pian lai chanchin hi a ngaihnawm lam a awm a, Bible zirmi te chuan, A tlangpuiah hetia a lan dan anga kan pawm dan ti vak lo hian a criticism, a hnial kalhna lam leh a sawiselna lam hawi hi an ti duh vak lo va. Mipa chi tel lova nau lo piang ngawt mai te pawh hi tam tak ten an awi thei lo chu a la ni zel a. Amaherawhchu, a hun laia Juda-ten thlarau thianghlim thlarau an ngaihdan leh an pawm dan zu hre lo chuan chumi ang atanga thlir loh chuan a fiah thei lo a. Juda-ten thlarau an hriatthiam dan, an pawm dan atanga en erawh chuan a ngaihnawm khawp mai. Ngai rawh i Raenga fapa i hring anga hminga i sawi sang. Chu chu engtin nge niang mipa ka nei si lo. Thlarau Thianghlim i chungah lo thleng anga. Chung nung bara thil tih theihna in a hliah khuang che. Mari chu an inhual laiin an inpawl hmain Thlarau Thianghlim in a rai tir tih an lo hre ta. Kha ringawt pawh ka zawhna. Chhan sen loh awm thei. Mahse vawiin Kristian tam ber tena kan zawh miah loh a nianga kan pawm mai hi a nia. Chuvang chuan tunah pawhin min zawt se a chhanna tha tak kan nei theuhin ka ring. Kan chhan duh dan tur chu a nungchang leh a mizia leh a zirtirna leh a thil tih theihna zawng zawng hian Pathian Fapa a nih a puang a, chutiang mi ropui leh danglam chu danglam taka a lo piang hi a awm ngawih ngawih lawm ni tih chu kan chhanna kan kan chhan lehna tur niawm takah ka ngai a ni. Chuvangin science lam atanga chhuifiah chi a ni lo va, mahni rin dan atanga a Pathian thu taka kha va pawh mai tur chi a ni. Chuvang chuan hei Mizoramah pawh Krismas kan hmanna chu 1903 kha a hmasa ber a ni a, bawng pakhatin an hmang ve a missionary hovin. Kumin 2021 chhiar tel loh hian Mizoramin Krismas kum tum 170 kan lo hmang liam tawh a ni. Kan hlimpui nuam pawh kan ti tak meuh. Kan tana hun ropui ber a ni. Phairam hlap ber a awm pawhin kan in lumah khawtlangah thian leh renrual tha te nen chhungkaw kima hmang turin chak em emin kan hawng dawr dawr thin. Kan hun hlimawm ber a ni. Awm pawh awm ka ti. Chulaiah tak chuan zaninah hian ka han sawi duh laia chu he Krismas rawn awm chhan, rawn awm tirtu ber hi a behbawm, a hlimhlawmna laiah hian amah tak thleng lo hian kan tal ral tam viau thei ang a tih lai hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Chuvangin. Kristian zawng zawng te hian he Krismas rawn siamtu Pathian Fapa meuh Bethlehem ran chaw pekna thleng a lo mu inngaihtlawmna zawng zawnga inngaihtlawmna vawr tawp nena min chhandam tura lo kal hi rinna mit a thlir a hmu a, a bulah awm ve a chibai bukin Inngaihtlawmna puan sina thinlung bawr tawp kan theih tawp sang bera amah chawimawi hi a phu hliah hliah. Chu chu kan hriat atan ka duh a ni. Isua hming awmzia hi kan sawi tawh thinin ka hria a, han sawi leh ka duh a zaninah hian kan changthlan kan thupui ni miau vangin Pathian Pathianin a chhandam tih leh Pathian chu chhandamtu, Pathianin a chhandam, Pathian chu chhandamtu a ni. Kum zabi tir lamah khan Isua hming hi tam takin an pu ve a ni. Amah chu mak deuh mai chu kum zabi tawp lamah khan a tir lama hming tam takin an pu kha a tawp lamah chuan a pu ngam a ram an awm tawh lo. A chhan chu Isua thih khan a rap tlat mai ni tam tak kha. Tin Juda te pawi sawi an hlau avang te, Kristian te Pathian hming han put kha an hreh tak avang te pawh niin an sawi a, tiang chuan pu ngam an awm ta lo an ti a ni. Chu chu a danglam em em na a ni a. Awle, nichin a kan sawi khan a hming atang renga Pathian chu chhandamna a ni. Chu chhandamna hna chu engtin nge lo lan chhuah? Tlemin ka phawk ril deuh dawn a, thalai rual rilru fim in ni bawk a, ngun takin in ngaihthlak ka duh a ni. Thlarau Thianghlim kan tih a kha Judate ngaihdanah chuan Pathian thu tak mihringte nena hriat tirtu chu chuan ngaihdan a ni. Josefa pawhin a nupui hual Mari tih a lo rai ta mai kha. An inhual kha chi hnihna a ni a, betrothal an ti a, chu chu an inbe rem thlap a, kum khat chhung khan nghak dawn a ni. Khami kum khat an nghah chhungah khan hmeichhiain mipa a be thiang tawh lo a, ngaihzawng a nei thiang tawh lo. A mipa pawhin hmeichhia a ngaihtuah thei tawh lo a, a thianghlim tih tur khawpa inserh hrang khan an awm tawn ta a ni, an zut a danah. Khami a thianghlim lai takah khan Mari hnenah hian, Ngai rawh i rai anga fapa i hring anga a hmingah i sawi sang tih kha a lo thleng ta chiah a. Chuvang chuan Josepha'n a rukin bansan a tum a a tih pawh kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna kha Josepha rilruah an Juda ngaihtuahna atang khan dana dan chi a ni lo tih a hriat avanga bansan tum a ni. Chulai chulai board te chu Juda background atanga han thlir chhoh kha chuan thil awm ngawih ngawih, thil ni thei thlap a ni tlat a ni. Chuvang chuan keini pawhin a tia kan pawm mai hi kan van nei hle in ka hria a. Chuvangin. Chu Thlarau Thianghlim hnathawh pui bera chu Pathian thu tak mihringte hnena hriat tir a ni. Hebrai ziaktu nen ti nge tih kha Pathian hmasang thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawl nei tea thu sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapa in thu a sawi ta. A fapa in thu a sawi ta. Lal Isua hi a hming kan hriat mai leh amah kan va hmuh ve lem loh pawh hian vawiina ringtu te ah hian thu a va sawi tam em ti rawh u. Chung ringawt pawh chu sawi tham niin ka hria. A ngaihnawm, a ngaihnawm asin. Chuvangin chu thu tak hriat tirna chu zawlnei zawlnei te thusawi zawng zawng Isaia, Isaia te pawh khan a ni a. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta, rorelna chu a kohpiah chuan a chuang ang a tih sawi sawi tirtu, sawi tur petu a pawh kha Juda ngaihtuahnaah chuan thlarau thianghlim a ni. Bung tam tak leh kawng tinrenga zawl nei tia thu lo sawitu khan a tih kha. Chuan thlarau thianghlim hnathawh lo kal zela chu a lo ni ta a ni. A tawpah a fapain thu a sawi ta tih taka kha Thu mai khan mi a lo hneih mai mai lo tawp mai lo nia. Chu taka te chu ngaihtuah chian a ngai nia. Thu chuan thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin a ni. Korinah khan kan hmu chiang khawp mai. Chuvang chuan zaninah hian he Krismas hun nuam tak vawi tam kan lo hman liam tawhah hian kawng dang deuha kan hman hlauh thei takin thalai rual te hian Zaninah pawh hlimna kan nei dawn a, chung kan hlimna zawng zawng chu helaiah hian a ral mai ang tih ka hlau a. Lal Isua tel zela hlimna, Lal Isua tilang zela hlimna siamna lo ni sela, Lal Isua nen zel a nih khan engkim hi a mawi thin a ni, engkim hi a tha thin a ni. Chulai nuna chu kan neih a pawimawh a ni. Chuan Lal Isua chuan. Pathian chu eng ang mi nge a ni tih Isua lo lan hma a, a hming mai a suangtuahna an thlir thin a kha. Isua ah chuan, Tupawh kei mi hmuh chu Pa hmu an ni, a tih ang khan, Isua hmel ah chuan Pa Pathian hmel kan lo hmu ta a, Pa Pathian nihna ropui kan lo hmu ta a, hmangaih Pathian a ni. Engkim siamtu, engkim chunga thuneitu, rin tlak, zui tlak, biak tlak, pawm tlak, engtik lai pawh min veng a min enkawl tu a ni, a muhil ve ngai lo. Keini chuan kan pawn lam thil tel lovin kan nung thei lo ang hian Pathian erawh chuan ama pawn lam thil pakhat mah mamawh ve lo. Chung lai te chu kan va sawi kan va sawi thuk theih lai a ni ringawt. Amah pawn lam thil engmah mamawh lo khawp a, amah awm hrang thei a chu a ropui dan tur khan ngaihtuah mah teu. Keini a chhut a chhut han chhut fiah phak chi hian a reng reng lo. Chuvang chuan chutiang thuruk inthup tam lutuk hai chhuah sen lo hai chhuah ngaihna pawh kan hriat loh hi. A hmawr min hai lan sak tu ah chuan Thlarau Thianghlimin thu chu tisa a lo chang a, Kan zingah a lo awm ta a, thu mai lo kal thin a kha, thu mai inpuang thin a khan a tawpah a fapa in a lehzuang awm tawh lo turin kan hnenah hian thu a rawn sawi ta a. Hemi ringhlel tu emaw, hemi awi lo tu emaw kan nih chuan kan va van duai dawn tehlul em. Chuan zaninah hian Christmas kan lo hman liam tawh zawng zawng aia Isua nen a nih khan engkim a fiah ang. Chuvang chuan chu Isua chuan Pathian hmel kan lo hmu a. Tin a dawlh e kan sawi leh duh lawk chu he Isua ah hian Isua hmu chiang apiang ten eng ang mi nge kan nih tur tih an inhre chiang thin. Chumi awmzia chu nun hlutna hmanna hmun an hria, hman dan an thiam. Zanin ah hian kan thalai ten in nun in vang lai tak, pangpar pawh ni ula in vul mawi lai tak, in rim tur in rimtui ber lai tak ah hian in nun kha engtiang takin nge in hman? Darkar 24 Lal Isua'n a pe cheu a, Pathianin a pe cheu a. Darkar 24 ah khan Isua tan minute engzat nge in pek let theih? Han inchhut chhin teh u. Khawvela mi ropui leh thusawitu ropui zawng zawng te hian nikhatah darkar thum ngei ngeiin Pathian pawlna an nei. Bible hi vawi za chuang te an chhiar chhuak a ni. Chung zawng zawng te nan sawi berah chuan Bible tel lo hian ka nung ngam lo. Bible tel lo hian hna ka thawk ngam lo. An nun kha a derthawn zia an hria, an hmu a ni. Chuan Bible hi an kuah tlat thin. Chuvang chuan zaninah pawh hian keini pawh heti ngawta tawp tur hi kan ni lo vang a, heti ngawta ral tur hi kan ni lo vang a, chatuan daia siam thar te kan nih tawh avangin chu nun thar min pek hmang chuan chu nun zia ze thar chuan chung lama kawk a, chung lam duhdan leh a rilru tawmpui a, khawvelah hun kan hmang a nih chuan a va hlimawm dawn tehlul em. Vawikhat chu American tourist ho hian Rabbi pakhat Poland ram mi hi an tlawh a, a in an leng a ni. A in an han en vel khan bungrua pakhat mah a lo nei lo, a lo nei lo a ni. Zirtirtu ropui hming thang lutuk si ina engmah nei lo kha mak an ti lutuk a. Tah chuan a tawpah chuan tourist pakhat chuan, Engti zia nge bungrua engmah i nei lo mai? Hei, helai book shelf a lehkhabu tlem te mai hi a ni a, a va mak ve engti zia nge tiin a zawt a ni. Tah chuan ani chuan he he Rabbi hming hi Hofetz Chaim a nia. Chuan ani chuan a nih leh nang ve le eng bungrua nge i rawn ken a ti a. A khualzin mai ka nia, ka neih engmah rawn ken ka nei lo, a ti a. Rabbi chuan, Kan inang chiah nih chu, kei pawh khualzin mai ka ni. A in leh lo ah an rawn tlawh a, khawngaih bungrua hmuh tur a nei lo. Nangmahni ang bawka khualzin ka ni. Zanin ah hian kan thalai duh tak teh u, khualzin mai kan nia aw. Hetah hian kan awm nghet dawn lo a nia aw. I haw lehna turah khian enge ken chho ang? Khilam nena nun in mil khian i nung ngam lo a nih ngai chuan leiah pawh mualphona, vanah pawh mualphona chu kan tawng bo ngei ang. Reilote sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tur a thlang ta zawk a, kan thlan zawk tur kan nun kan hmanna tur dik taka chu chunglam duh dan leh ngaihtuahna thianghlim leh fel ah khian kan inteh zar zar tur a ni. Kan thianghlim em? Kan nula te in la var zin em? Kan tlangval te pawh chutiangin hmeichhe lakah in la fihlim em? Tlangval tia koh theih in la ni reng em? Nula tia koh theih in la ni reng em? Mari ang hian Isua pianna atan in thianghlim tawk em le zan inah hian hmun fal hmun fian rial hlek han hmu avanga A sual ber thlenga chet duhna hi Lal Isua tel lo nun a ni. Nun ruak inthen vel a ni. Pathian hua zawng ber a ni. Chuvan nun tak leh nun awmze nei hmang tura kawng min kawhhmuhtu he lei hrehawm takah van ropuina te chawimawina te kalsan a, Bethlehem bawng intlawm berah tuma la pianna ngai reng reng lo lo piang. Chatuan Lal Fapa hian a rawn duh taka chu i nun kha a hlu a, ka a hmanna tur dik a i hman theih nan kawng ka kaw hmuh che a ni. Thalai te u, mi ropui in ni thei, in va duam em? In hmel hmuh hi nuam ka ti zan en hian. Amaherawhchu in nungchang leh in awmze lang thei lo lampang kha Pathian leh tumah hmuh tlak lo a nih vaih chuan Chu chuan a la phur mual pho ngei ngei dawn chu a ni. Chuvan tuna in lan mawi ang khan inchhungril ber nun thianghlim te kha Lalpa min hmuh a mawi zel sela a va duam dawn em? Midangte tana tangkai leh midangte tana hman tlak a lo nih zel khan a lo hlu ta thin a ni. Chuvang chuan a tawp berna atan hei hi sawi ka duh. Chu Isua lo kal hma a. Engkim mai hlimthla ang lek a awm a kha. Pathian hmel an hmu lo. Rin dan tur an nei lo, hriat pawn nei lo, an rin dan dan khan an ring mai ni. Khawi ram mahin Pathian tak an hmu lo. Chuvang chuan Lal Isua lo thlen hnuah erawh chuan Pathian hmel a lo lang ta a, amah vangin heng hi kan lo nei ta, chatuan nunna, Pathian nena inzawmna thar kan lo nei ta a. Hei hi a Greek tawngah chuan zoe a ni a, Pathianah chauh a awm, englai mah thi leh tawh lo tur nunna, chatuan nunna kan tih hi a ni a. Chu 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 a fapa thihna leh thawhlehna kan va rin a, kha kan va rin avanga nun min pek a kha kan lo nei ta a. Chuvan thihna ta kan chhuak a, nunna kan lut ta a. Chu nun thar hmang chuan kan nun nitin nun kha kan ti thianghlim ve tur a ni. Chu chu kan mawhphurhna kan kan nun thar neihna amah enge ni a phut a chu. Chu taka chu alawm. Thlemna tuar hram hram tute chuan eng a thaw le? Fiah a an awm hnuin nuna lal lukhum Lalpan a buatsaih chu an hmu dawn si a. Chuan tun Christmas vuak vetah zu a tam ang, hmeichhia an tam ang, kan ramah chuan khawlo an tam tawh em? Mipa lah chuti bawk engkimah hian kan awlsam lutuk ta. Hei ai hremna rakthlak hi kan tuar ang tih ka hlau. Chuvain i fimkhur ang u khai. Chu nunna phu chuan nun thianghlim, nun felfai, englai pawh nun thianghlim leh felfai kan neih a ngai a ni. Chutiang tur chuan inbuatsaih ang leh tawmna a tawmna dawttu beiseina nung kan lo nei ta. Hmanzana ka sawi ang khan tih duh dah tur a hnuaiah room thim takah ni eng lang lovah eng pawh pek lovin khawvawt em em hnuaiah pawh an sim tur pek loh. An va dap a an khawih theih lai chu zun hin, an hma lo awm tawh te zun hin te, lo thi ta te ruh te, an ruang hlui leh rimchhia te a ni. Chutiang karah chuan Isua vanga tih duh dah tuarin an awm a. Mahse Lalpa an lawm em em a, a hming avanga tuar thei an nih avang khan an lawm a ni. Chu chuan Lal Isua beiseina an nei tlat a, Lalpa, keini pawh min la ve tawh mai rawh, nangmah kan beiseina awm a ni. Beiseina nei lo khawvelah, beiseina nei reng reng lo khawvelah, beiseina thar rawn pe leh turin he Isua hi a lo thleng a, chuvain Krismas, amah avanga inhmuhkhawmna leh inpawlkhawmna ropui kan lo nei ta. Chuvangin zaninah hian khawvel lam thil tel lovin aw, tun mas chu thlarau hlangin aw, thlarau hlang tih pawh chu sawifiah a ngai ang, mahse inhria. Pathian duh dan hi thlarau a ni. Chu chu ni mai. Pathian duh dana nun kha thlarau a ni. Chuvang chuan nun hmanna tur dika kan hman theih nan nimahsela thlaphang a awm tui tan chuan nguina reng reng a awm tawh lo vang. Hmanlai chuan Zebulun ram Naphtali ram chu hmuhsit awmin a awm tir a. Nimahsela hun hunah chuan ropui takin a awm tir ta. Dilra dil rala hnamtin Galili chu mi thim hnuai kel te chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim ruama thu te chu a ngei chuan eng chu lo eng ta. Beiseina nung min pe leh tu kan tana lo kal Krista hi amah duhdan a hmuak a, lawm a, hlim a, lam a zuang a zaiin i lo i lo lawm ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan lawm e. Kan inbuatsaihna piah lama i thu tak min puansak van kan lawm a. Kan thalai rual te hian chiang leh zualin Lal Isua in hmu sela aw. Ramthim ram roah Lalpa i tana tuar tur tein an pen chhuak ve sung sung mai sela. Chungte chu kan va nghal hlel teh lul em? Chung mi mi bo beiseina reng reng nei lo, Pathian hmel leh Pathian tak hmu lo te chuan min nghak thuam mai si a. A hnen kan thlen ve theih nan he Krismas hian aw thar, hmel thar, Pa hmel leh Isua hmel duhawm min hmuh chian tir leh se kan duh. Chumi atan chuan i thu malsawm ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pathian thuchah pawimawh tak mai kan ngaithla a. lawmawm tak zet a ni. Zanina kan inkhawm thawhlawm kha cheng 330 a ni. Cheng 330. Tikhan helaia keima hruai chin bik chu kan duh tawk ka duh tawk dawn ang a. Kan host Pu Lalthlamuana leh Nula Janet Lal Rintluangi hau hnarin hun an rawn hmang ang a. A tawpna kha erawh kha chu hetah chair atang hian kan ti leh turah ngai ila. A bak zawnga kha chu an ni pahnih kutain kan hlan ang a. Kan tawpna malsawmna min ṭin turin kan upa, upa ke Lalngheta kha kan sawm duh bawk a, ani kha lo inring ta sela, ani chu tawp thleng a awm angai a ni. Chutichuan zanina kan thuchah sawitu kha chu kan sawi tak ang khan hei taksa chak lo tak a ni a, a tawp min thlenpui peih chiah lo nih pawhin ani bik hi chu kan hrethiam turah ngai ila tha ang e. Le kan host te kutah kan hun hlan ang. Hello. Ah. Tikha chuan thlek mai mai thei tawhin ka hria. Engtin nge niang? Enge? Hei a hmuh a a hmuhnawm dawn a a ngaihnawm dawn bawk a a thenah hian kan ding suau suau dawn niin ka hria a thenah hian ah thu chunga han he lampang dina he lampang thut ang chi te pawh kha a awm deuh dawn nuaihin ka hria chungah chuan zanina kan program te a indawt a kan lo inrin theih nan lam tur te zai tur te ah rawn a chham a rawn chham tur ang chi te pawh kan awm a. A indawt a kan lo inrin theih nan kan chhiar chhuak hmasa phawt ang a, kan rawn puang a dawt a lo inring tur ang chi kha kan rawn sawi kher lo mai thei a, chuvang chuan in lo inchhinchhiah dawn nia. Thawhṭan zan inkhawm hnuhnung ber a hmasa berah hian rewind kan thlir ho ang a, tichuan a dawt leh ah hian nula si Vanlalruati Bimi zirlai report kan ngaithla leh phawt ang a, a capella in church ah tlangval Lalhmangaihzuala. Faklam, Nula Lalsangkimi leh a thiante, Solo, kan ngaithla leh anga Nula Lalhruaitluangi hmar chuan Special Item Pu Ev Lalruatkima, Gospel Rap Tlangval Lalsangpuia, Boney M Dance In Charge ah hian Tlangval S Rammuansanga a ni a, kan In Charge te han en ringawt pawh hian a chak awm tawh, a phur awm tawh khawp mai. A pui dawn a ni. Chuan Boney M Dance kha Lo nula Lalhruai Tluangi hmar zawh khan dah zawk ta ila tawh chuan a dawtah khan special item awm sela a tawp berah khan gospel rap kha tlangval Lalsangpuia weper kan veng kan veng ah weper kan neih chhun kha ni. A tha dawn khawp mai hei zanin chu a zai leh lam tih vel ringawt a ni dawn lo a karah khan zai ho na a awm dawn bawk a zai leh lam ti ringawt a awm dawn lo a a lawmawm dawn khawp mai hei. Rewind, Kan program te kan chan tak tak hmain ah Central KGP lampang program Urlawk Drama tih hi naktuk zanah Zonet Zawlbuk LPS One leh Central KGP YouTube channel ah te a thlir ho theih dawn a, dar riat ah kan thlir ho thei dawn a nia. Kan program te kan chan hmain engtiang che eng nge chu chu program chu a awm dawn a, chu urlawk drama chu engtiang che eng nge an rawn chan tih kha trailer in thlir ho phawt teh ang tichuan he trailer zawhah hian rewind khan rawn chhunzawm ta mai sela a tha nge. Hi Kristian thalai pawl te hian inngaihtuah chiang ila amah fak tur leh chawimawi mai tura duan te kan ni a, chuvang chuan he hun hlu tak hi amah fak leh chawimawi nan kan dam chhung hun hi hman tum ila, chutiang anga hetiang tun ang zan in angah te pawh helai hmunah thalai keini Nursery thalai pawl te chu helai hmunah kan kal khawm a, hmun hran hranah biakina inkhawmna hun te pawh tam takin an hmang a, chutih lai chuan hmun tam takah theu leu mai mai te pawh an awm ang. Chutiang a nih lai chuan. Kan thalai member zinga mi ngei maiin a hun puma Pathian rawngbâwl tura inhlanna hun nei turin a inbuatsaih a inbuatsaih mek a ni a, a zir a college ah te pawh zirna college ah te pawh a kal mek niin ka hria a. Pu Thlamuan han han sawi chiang leh zual se tha in ka hria. Nula si Vanlalruat hi BMIS zirlai a ni a, hetiang hi kan kan kohhranah hian kan represent te khan an hria in ka ring a, a tiang BMIS zira kal hi an awm tawh em? La awm lo aw a ni e, ka hre sual lo ve, a vawi khatna a ni a, a ni hi ropui hle mai a, kan kohhran din tan tir atangin BMIS zir kan neih vawi khatna a ni a, kan member atangin kan inhman rualpui. A, kan generation ah hetiang kan tawng hrim hrim hi a lawmawm kan ti a, tunah nula si Vanlalruati a zirna chungchang te engemaw report tul dang te sawi turin i lo sawm ang. Zahnina last Monday hmang tur lo kal khawm zawng zawng te Missionary Training College aiawhin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Zaninah hian report pekna hun tha tak min pek avangin kan branch hruaitute hnenah pawh lawmthu ka sawi nghal bawk a. Zaninah hian report han ti em em tur a awm hran lo a, kan hre vek a, hripui leng avangin ih duh angin eh college ah pawh kan awm thei lo a, activities hrang hrang cancel vek a ngai a, chuvang chuan online in class kan la ve thin tih te mai kha a nia, amaherawhchu chu tun hunah hianin remchanna ka lo lei dawn a, missionary training college a kan inrel bawl dan te engtin nge hun kan hman thin tih te kha ka lo sawi dawn a. Missionary Training College hi a tirah chuanin Aizawl Theological College hnuaia department pakhat Missionary Training Department tih a ni thin a. Kum 20 sawmah khan Aizawl Theological College atangin a indang a. Tichuanin kum 20 sawm parukah khanin degree course zirnaah hlan kai a ni bawk a. Tah hian a hming pawh Missionary Training College tia thlak a ni nghal a. Missionary Training College hi India ram chhunga BMIS zirna Senate of Serampore-ina affiliate hmasak ber kha a ni bawk a ni. Missiology kan tih chuanin ih mission hna thawh dan tur leh mission hna chuan eng nge a huam tih zir chianna leh ih khami zir kha mission hna chuan eng nge a huam tih zir chianna ang kha a ni mai a. Chuan BMIS zir tur hianin pawl 12 pass ve a ngai a, written leh Personal interview kha pal tlang ve a ngai bawk a ni. Tunah hianin Missionary Training College ah hianin zirlai 52 kan awm mek a, lecturer hi 19 an awm a, non-teaching staff non-teaching staff hi pakua an awm a, kan vaiin 78 kan ni a, zirlai te hi hostel a awm tura beisei kan ni a, tin kan lecturer te pawh hi MTC campus ah a nih loh pawhin Mission Vengthlang huam chhunga awm tura beisei an ni bawk a ni. Tin, BMIS Missionary Training College ah hianin BMIS course chauh lo pawh hi course hrang hrang kalpui thin a ni a. Ih a hmasa berah chuanin Short Course Missionary Training kan tih te an ni a. Heng hi Synod Mission Board hnuaia kum sawm ai tam mission field a lo service tawh te hi Synod hian kum khatah hianin tum hnih a ko thin a training turin tah hianin an rawngbawlna tur atana thil tangkai tam tak Zirpuiin zirtir thin an ni bawk a ni. Pahnihnaah chuanin Refresher Course kan ti a, heng hi chu Pastor te tana buatsaih a ni a, Missionary Pastor te hi training tur hian koh leh thin an ni a, kum khatah tum khat koh thin an ni a, December thlaah hian an koh thin a, tichuan an rawngbawlna tur atana thil tangkai tam tak zirpui thin an ni a, chu mai bakah anmahni ih An intuai thar nan te pawh an hmang thin a, an hlawkpui em em thin bawk a ni. Tin, pathumnaah chuanin Mission Orientation for Newly Pastor kan ti a, hei hi Pastor atana lak thar te training pui thin an ni a. Chuan palinaah chuanin Mission Orientation for Newly Missionary a ni a, hei hi Synod Mission Board hnuaia missionary lak thar te tana buatsaih a ni a. Thla khat course a ni a, ih zirna mai bakah kut themthiam thil tam tak zirpui thin an ni a, an rawngbawlna tur atan pawh an hmang tangkai thin em em a ni. Chuanin BMIS zirlaite hianin Field Education Chi hnih kan nei a, mahse nikum atang khanin a thar an rawn duang leh a, tichuan a vaiin pathum kan nei ta a, a hmasa berah chuan Concurrent Field Education kan ti a, Concurrent Field Education chu Pathianni apiang hianin Bimi zirlaite hianin Presbyterian kohhran hrang hrang hi kan tlawh thin a, tah hianin a kohhran lo inhawn dan a zir te pawhin puitling Sunday School ah te pawl kan la a, tin chu mai bakah Pathianni chawhnu sermon te leh Kan testimony te kan sawi ve thin a, tin department hrang hrangah inkhawm chang te pawh kan nei thin bawk a ni. Pahnihnaah chuanin intensive field education kan ti a, intensive field education ah hi chuanin a zirlai te hi thla khat chhung hi mission field a awm tura beisei thin kan ni a, tah hianin mission first year ah hianin home mission south emaw home mission north kan tlawh thin a, Chuanin second year te hianin North East kan tlawh a, third year ah hianin Central India kan tlawh thin a. Mission field tlawh hi zirlai te tan hian a hlawk thlak em em a, kan rawngbawlna tur atan pawh a tangkai thin a, kan hlawkpui em em thin a ni tih kha ka sawi tel duh a. Tin, program thar an rawn duan hi field education thar hi ih church planting program a ni a, engtin nge kalpui tur chiah ka la hre lo a, keimahni atanga hman tur a rawn duan ni mahse hrileng avangin kan hmang thei ta lo a, kan. Naute chiah hian an rawn hmang turah kan ngai a, an kalpui dan tur chiah hi ka hre bik hrih lo a ni. A tawp ber atan chuanin Missionary Training College hi Pathian ram zawhna atana hmanraw tangkai tak a ni thin a, in mi tawngtaipuina ah pawh lawmthu ka lo sawi tak zet a, zaninah hian min lo in tawngtaina ah te min lo hre leh zel tur pawhin ka lo ngen nghal bawk che a ni e, ka tih zawng kha ka lo sawi thei ni e ka lawm e. Hello aw nula si van lal ruat i kan chhuang hle mai a a kal zel a tura duhsakna kan hlan a kan theih ang angin kan lo tawngtai pui zel thin dawn a ni i member pui ten duhsakna sang ber kan hlan che a ni tih kha kan han sawi duh a. Nia missionary hi hun pum a rawn bawl khan ni mai a, hun pum han tih takah khan hriat chhuah kan nei ve leh a. Mahse mipui hma sawi chi ni nge maw ka hre lo va, ka thil hriat chhuah chu maw lockdown tan tir lai khan hri leh tan hri rawn len tan tir te khan a thlarau lam bawk ruak kha sang a maw khatah khan kan thianpa kha ri vut mai a. A sawi chi lovang reng ah chu ni lo. A boruak kha sang vut mai maw? Ti teh a ti tikhan hun pumin ka kal dawn a ti kan va inthlah liam a, mahse thlaruk hnu khan a kan inhmu leh maw? A hming a koh pawh hi ka hreh tawh, hun pum tawi tih mai hi ka duh a. Ti mai dawn mi le? Nia, a ropui ve hrim hrim a ni. Tumna kha a ropui hrim hrim a ni tih lai kha ka hriat chhuah vang kan sawi lo a ni kha. Chhawmdawlna thil pek kha a la pe duh kan awm chuan sawlai ah sawnin bawm kan dawh a, tuna la pe lo te pawn haw pahin emaw program laklawh chhuah pah te pawn a la pek zel thei a tih kha kan han sawi ve a ni e. Tichuan zai hona te pawh kha kan nei dawn a, Upa ngheta kha a tawp thleng a awm tur khan kan chairman khan an beisei a, chuvang chuan kan dah lal deuh teh ang. Hla a hla thlan duh kha lo ngaihtuah sa se nakinah kan rawn sawm ang a. A capella kan ngaithla ho dawn ang a, zai lampang han ngaithla tawh teh ang thusawi leh thlir hona a tam tawh a, chuvang chuan a capella kan ngaithla ho ang a, a capella tih tawh chuan beng leh ka ina a capella tih a lam rik tawh chuan beng lamah hian Nursery KGP an thiam ber tih kha a rawn ri nghal thin a ni kha ti rawh u. Chuvang chuan zanin ah pawh hian an rawn che bawn dawn in ka hria. In church ah hian tlangval lal hmangaih zuala a ni a, kawm chak pa nia an zirlai te pawh ka hre vek a, a bawn dawn. Chuvang chuan insawm teh ang, in ngaithla ho teh ang, ngaihthlak a chak awm tawh em ai. Tu sei chawi nge lai khum za le chun riang Mari sei chawi chu Beram pu ten an ven lai a van angel ten an thla chu Hei nge hei a lo ni Kan Lal ropui Krista ngei chu lawm ru a lo piang ta, Mari chawi lai nau ngei. Engvang nge maw Lal ropui chuan ran thleng hmun tlawm a thlan le milian mite hringfa zawng tan tlanna ropui a thlen ta. Kan thinlung leh thil pek hlanin a hnenah i kal ang u. Chhandamna thlawn pek ropui chu kan thinlung lal a thu se. Hei ngei hi a lo ni, kan Lal ropui Krista ngei chu. Lawm ru a lo piang ta, Mari chawi lai nau ngei chu. Lalpan a fang hang malsawm rawh se. Zaithiam hle mai. Ah an injured hina rawn sawi tawh ang khan mic test a nih kha. Zanin kha chu an ti tha duh lo mai mai kha tawpah chuan han tih nalh zia kha chuan kan insawi thei lawk an zinga pathum kha. Kan street thla vek hun nia, khulai street thla khu zaithiam street tihna a nih chu. Nia, an zaithiam khawp mai kha, a capella hi kei ngaihnawm ka tia, han tih ve thin te hi ka chak a, mara chu kan hruaitu ten la beng var tawk lo nge ni. Bathroom ah hian keimah hian ka ti ka ti ve thin a, inbual pah te hian a capella hi. E, nachin khan a thim lutuk a, aw ka hmu ta e. Vitpuia pawh kan tantu a ti tha hle mai. Mau mah in chang a neih chuan bialnu neih chang te pawh awm ve chu tawh lo pawh a. Eng emaw hriat nei a ang tlat mai. Thil a sawi tam hmain thil dang kan rawlh daih ange. Tlangval David ah lo zam lutuk ange. Jeptha te pawh basketball chauh an thiam amaw kan tia an lo zai thiam hle a ni. Pu Ngheta kha a hla thlan. Kristian hlabu 21. Ngaw rawh aw Pu Ngheta hla thlan kan sak hmain kan lo pawt chat leh lawk che. Tian item nei te hi thla kan lak sak vak vak a, host te hian thlalak hi kan nei tlem duh riau ka hriat rawh an ti ve lawk ila, a chhuak hma chi te khan khawngaihin. Aw hetah Ruatsang an. Ti leh lawk teh vawikhat aw vawikhat a la ngai vawikhat aw ale a lo awm e. A pawimawh thei khawp mai. Kan zai ho zawhah hian solo kha kan ngaithla ang a. Mahse chumi hmain thil engemaw sawi duh ka nei. A kal khawm hi kan tam teh reng nen kan thawm a zawi tlat mai. A capella pual khan vawi khat ring takin kut han ben sak lawk teh ang. thei hum hum hle a ni. Chawm mai na status ah kan en kan en a kan nghah leh langin a live ah ngei kan ngaithla thei ta hi ka lo inchhuang rilru ve a ni kan sawm chhuah kha ni ve leh leh nghal a. Tuikual Branch KGP in Stacy VL Muanpuiin nei a, Nursery Veng KGP chuan Lalhruai Tluangi Hmar kan nei a ni. Kan chhuang a ni. Lam kan thlir ho chak tawh em? Kan van chak lo hmel ve, he lampang hi in chak tawh em? An thawm a tha lo tlat. Kan chak tawh em? Kan thlir ho tawh dawn em mi niang? An nalh dawn. Lam tur te kha an inpeih tawh em aw? An lam zawng hian kan zai ho leh dawn em? Zai ho leh ila mipui chanvo a tlem lutuk ang. Nia, zai ho leh ta ila tunge hla thlang ang? Nichinah khan kan leader kha chuan a hla thlan kha kan sa kan sa tawh a ni chu lo thu tawh rih lo phawt sela. Kan leader thar hi zanina kan chairman kha chuan a hla thlan kha kan sa na nual tawh a chuvang chuan a ni chu a tawpah a rawn ding leh dawn sia lo thu tawh rih lo phawt lo thu char char phawt rawh se. Kan leader thar khan hemi dawta kan hla sak tur lo hauh lawk sela. Awle, kan lam tur ten inpeih thawk khatin ka hria. Aw lam kha fak lam zawk a ni aw. Aw fak lam. Bawniam lo zawk kha. Bawniam kha kan la khek khala Ṭal ṭal mai na. Le fak lam. Kan mit leh beng ti tlai leh ang. Hmuhnawm hle dawn hle mai tawh Rengpui. Bawiha, hmuhnawm hle dawn hle mai. Eio, eng mi pawh ni la, eng dinhmunah pawh lo ding la, i nihna ang ang khan Pathian mithmuhah hian i hluin i mawi a ni. Let's go! Mi ta va han tlai ve le khep khep mai na ka thianpa David-a hi i camping kan eng nge harna kohhrana rawn thlen vang lai pawh kan hlim mup mup lai pawh zai a te kut zung tang pawh phut ngai miah lo hi nia ka va thlek phei a ti ve A va ropui em. Inchhuanna tur leh pakhat tuna kan dancer zingah khanin Zoram pum huapa lar One in Christ kan hre theuh ang a, chumi tena dancer a an hman thin a hmasa bera he lampang kil hmasa bera ding pen si kha One in Christ dancer ni phangat a ni a, Nursery Veng Branch KTP ten kan chhuang em em a ni. Tuna faklam min rawn en mawi tak ka min rawn entir tu te kha nula Lalsangkimi leh a thiante an ni a, an chungah kan lawm em em a, an pualin kut ai ringin han beng leh lawk teh ang. Ni tunah chuan kan leader khan hla han thlang sela. Kan awmna hmun a tlin chiah lo pawn a tlin dan ang khan Kaiza kha han zet ti buk ve reh reh tur ni. Kaiza kha han ti buk ve reh reh ila. A lam lung tham lo lo in aw lam lung lo lo teng ve kha. A sir lam deuh ka hawi ngai va nih hmel ve. Le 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 Kan vai no Kan vai no le Alo. Boni em dance kha a sawm hmasa dawn maw ka ti. Ka zuin buatsaih leh lawk a. Hmanhmawh deuh ka rawn tlan chho a. Hei zainah keini ang kan special loh teh reng nen special item te min pe ve a. Ka lawm khawp mai a lawm nan kut min beng sak leh ula. Hma zaina kan host pawh mi awm lo a hriat khawp mai nuam a ti par par hlar mai. An zin aniang ka sawi thui lo mai ang aw. Hei zaina mahni chu a special item han nei ai chuan ka tia i tel duin awm em ka ti pakhat in ban a lo phar a. Le Tlangval Vitpuia kha khawngaih in lo kal sela. A beiseina a rei tawh bawk a. Tunlai chu vawiin an va bazar a pu te nen a pu te sawmsawi nen maw tunlai chu nuam a ti khawp mai aw. Aw special item tih tur avanga chawpchilh deuhin tunah special item kan lo nei ang. Aw tunah hianin Pu Vida nen hianin hei kan inhmel hriat tha a, ih kan innel a, kan inkawm ngaih bawk a. Hmarawh chu tun tumah chuanin ih inhmel hriat inhmel hriat ngai lo a ih inhre deuh reuh inhre chhuak hlei thei lo ih bazar ah kan inpel vel dawn a ni. Le tanak le. Vida i ni em? Tunge ni kha? Khai, Vida, i i va that ta ve kha. I hnei tawh mi? A ka nei lo, ka nei lo. A ka ti ngai tawh lo kei chu maw? Khawi kal dawn? Ngaw rawh. Ka ka hmel hre i ang reuh bawk si ka ti ngai tawh lo ania. Min hre thiam rawh, min hre thiam rawh, kal rawh, kal rawh, kal rawh. A, tunah chuanin kei USA a kawm ta a ni. Ani hi Damparengpui vela nupui fanau neiin a awm a, tunah bazar ah bawk ka lo inhmu leh ang. Ekhai! I dam maw? Khai, in va rethei awm reuh ve a. Enge pocket money man te i duh em? Thingpui dawrah i chawl ang hmiang. I ril tlang em? Paratha ti i duh em? USA ah hei kan awm ve a. Ka nupui fanau te nen eh Dampari puia mi kha i awm kha. USA an awm maw? Aw USA ah. Khutah USA ah America ah. Nangni Dampari puia mi Teirei bulah a mi kha. Pui rep tur ka peng che chu. Maw lungthu atang rawn phei ang. Samlu khai bul ami. Ale tunah chuanin Ah, ka ti deuh zung zung ang. A lai hma thei bawk sia. Tunah chuanin aw i khawngaihin lo va chhuak lawk sela. Chhupun lam kha lo buaipui sela a tih dan tur lo zirtir sela. Ka tawng ve duh lo. Aw. Tawng ve char a. Le nge Zainah chuanin ka an zai an zai thiam bawk a, ih tlangval tlangval zualte kha khaw nge tlangval zualte kha aw kan trekking tu ania kan trekking tu Pu Ramte a zui nasa bawk a trek kan ken tir ve a Zainah hei current vel hi suit leh ngai dawn a zualte te zarah kan eng a zualte ten an suit leh ang nakinah maw. Ngaw rawh aw, ka ka inring phawt anga ka inrin hun a inlo play dawn nia aw. Ai a thim thim in min lo zawm dawn nia, kut beng te, beng lo te aw, lam te, lam lo te aw, le a play thei e. Ngaw rawh aw. Ka kan hrilh leh lawk aw. Um, ole, ka ti khan aw, ka ti dan khan aw. A timing kha a fuh lo nge. Le, play thei e. Aw, aw, aw. Le, play thei e. Mic pawh kan hmang tawh lo ang. Eyo, eng mi pawh ni la, eng dinhmunah pawh lo ding la, i nih ang ang khan Pathian mithmuhah hian i hluin i mawi a ni. Let's go! Photo session a pawimawh lutuk. Han pawimawh nge. Aw pawimawh. One. Aw. One, two, three. Kan la hman em u? Ah, a post dang deuh na pawh han a rem vek a ni. Aw. A va han pawimawh tak em? Aw khawngaih in lo la chhuk lo sela, lo la chhuk lo lawk. Lo la chhuk lo lawk. Min rawn thap nasa hle mai. Mahse hei mipui ten chanvo kan nei ve rawn chinah khanin Pu Thlamuana khan karaoke an ti deuh na chu a fail tlat a hlawhchham tlat. Kan OB te ding lawk ang. Khawngaihin helaiah hian lo chhuak phei ila tah hian aw kan OB te helaiah hian lo chhuak phei ila Pu Adina khan lah kan kham lo. Kan OB te hetlaiah hian lo chhuak phei sela. OB te leh Bitpuia. Aw hei lo chhuak vat vat ila hei kan misawm te hi kan misawm te hi an tum nasa. On Christmas day and man will live forevermore because of. Thiam lo zawk hla ni tlat mai ang a chu. A music ngai kha. She's crazy like a fool. What about daddy cool? Hlimawm nuam tak tak te hian engeti nge Setana lampang fakna ti mai ang Pathian fakna ni lo ah chauh engati nge kan hman bik ang chuvang chuan Pathian fak nan pawh hian dance move nalh tak tak leh tha tak tak te pawh hi a hman thei a ni chutiang chiah chuan A chham a chham chi te kan ti lo dawn em? A chham a chham chi te pawhin Pathian a fak thei a ni. Mak tak leh hlauhawm taka duan kan rawn ti tawh a, zaninah khan kha Nursery Veng Branch KTP te tana Pathian ina a bik liau liau a mak tak leh hlauhawm taka duan te an rawn inlan tawh a. Chuvang chuan zaninah hian a chham a chham chi Genie nau kan ti dawn nge? Genie nau chu ni pha lo deuh ang a? Ni pha lo deuh kha a nau helper. Genie nau ni loin Jote nau. Aw tlangval leh Sangpuia a inpeih tawh em le aw? A inpeih tawh em? Aw tlangval leh Sangpuia a inpeih tawh a Genie nau Zuala thianpa. Aw Gospel rapper. Aw Gospel rapper. Kan veng rapper. Engtiangin nge rawn chet dawn? Chik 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 a rawn ti dawn em kan hre lo. Chuvang chuan stage hi kan hlan e. Yo yo yo. Yo yo yo. Hello. Hello, hello, mic check, mic check. What's up? Blackboard! Rocket! Aw. Kan ti ve nasa a ni. Nizanah min hrilh a hei kan inhmu khawm ve a, Rebel an tia an ti dawn a ni zain chu. Chuan ṭhianpa hi ka sawi. Buangpuia. All 24 ka ni e. Mipui calm down calm down calm down. Thil eng eng emawni han sawi ve lawk an duh deuh a aw a aw a zanin kan program hi lawk aw zanin kan program kan item hming a min pek a gospel rap tih kha ania amaherawhchu gospel rap han tih khan Lyricist han tih tur mel hi tu vak mah hi kan pu lo a, hla phuah thiam em em pawh kan ni lo a, amaherawh chu a han kawi lek deuh hlek a, rap battle an tia, Mizo tawnga kan hriat thiam theih tur chuan thu inchang a ni mai ang chu, thu inchang pui tak kan hmu turah ngai la, aw chumi chu kan tih rual chuan a rawn an rawn represent dan tur hi han sawi chiang bawk ila thain ka hria. Active member leh active lo member ang zawng hi kan sawi an rawn che chhuak dawn a ni. Aw khawngaih te mipui te kha thawm lo dim hram hram ila hei helaia kan rawn in bel tur te pahnih hian boruak an zo lo ang tih kan hlau a, chu chu kan rawn ti ve lawk dawn a ni. Aw tunah hian to my right rapping. What you saying bruh? Rapping active member! You know my name bruh? AKTC! Skirt skirt! Yeah! And to my left, rapping member Latte! It's your boy AK-87. Oh, now the stage is yours. Start rawh, start rawh. Hello, hello, mic check. Oh. Go, go, go. Hei maw rawngbawl tu a inchhang. A nunah a rah hmuh tur ava mawn. Hlim taka rawng in bawl lai hian keini chu thlanah chham ang kan zal. Member hlan duh daih maw? Na teuh lo ve. Mizoram hi chhai chhai tum hiangin kan inkar a fal. Kan tan chuan in sa. Funny. Let's go, let's go. Kan ni emaw min ti em ni Isua? Yo! Kan hria kan nei ve tho tih chu tihsual. Thalai pawlah chuan Kan buk a rit viau, mahse min teh tling thei lo. Tling thei lo! Khate, enge in thupui kha? Enge in thupui kha? Rawngbâwl tura chhandam. Ni e, rawngbâwl tura chhandam, mahse in rawngbâwl dan hi kan chhang khawm. Chhan i hre duh maw? Kan hrilh ang che aw. Ha. Thu leh lah hian a ṭhawng viau mai thei che mahse i phu ka ti lo. Mite hriat loin kawh maw ka bawl a, mite hriat loin Mite mite hriat lo hi kawr maw ka bawl. Chawk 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 Go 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 let's go let's go Mite hriat lo hi kawr maw bawl in nu leh pa te hriat lo hi pawh dawh hawl in chu chu kan nun dan. Ka ril a chang. Ka phu ka ruak. Tui ka suak. Motor ka rui. Ka luak. Lamau. Let's go! Hlimni rei lo ṭah ni tawi lo khawvel hruat san ka nghak. Nitin ka vak ka hawi ka dak. Khawnge Miss Moni awm em? Miss Moni hla phuah chhun angin ka dak ka dak van ruai e. Thenkhat tih dik loh atangin mi teh. I tih dik bik si, i tih dik zia lo chu teh. KTP ah hian maw rilru dik taka rawngbâwl kan tam asin. Dik lo tura mirin i ti dik bik lo asin. La inbuak, i la inmu chhuak thei dawn lo ni maw? Ni maw? Ti leh ang maw? Ti leh a! Let's go, let's go! Ti hlim ni khua te hian a hria. Mi an sawm ve thin takna lo tel hian an inhar biak. Inhar biak! Chu mi inbiruk sia. Inbiruk sia hi la! Active member te zawkin thinrim ah inchang. Member hla te tan chuan member hla te tan chuan hriatthiam a har. Hriatthiam a har. Very hard, very hard. Ente, he pa hi en teu. Lam tual a lang rui kham loin a ti thei ve zel. Us. US us. Hetiang mi kan ei lo. Tin rawngbawlna a chei lo. Chung chuan nung taka rawngbawlna nei la tum a maw? Ngai lo ve, Pialtlep a li luh tum ang a ni, thil theih a ni lo. Let's get it baby! Come on, come on, let's go, let's go! Lungrual taka rawngbawlna hi kan duhthusam. Biakinn lam tuala a hua alawm a lam. Zanin pawh lungrual takin Lalpian hun kan nghak. Mahse hei inrawh nang chuan boruak i rawn thlak. Ka ti khawp mai maw a thlak. Hun a kal a kal a kun a kun ta an tih hma chian inthlak a hun ta. Keini dik lohna ngawt en lovin a hruaina ah che kal la. Lungrual takin rawn kan bawl ve thei mahna. Engati nge midem? Keini chuan kan duh asin inrem. Last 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 hei chi kan ti leh lawk aw. Sialna karah pawh chanchin tha hi chu maw Aigupta khau puang ai pawhin kan puang nasa zawk ang. Time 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 aw ah Mizo tawng deuh kha ngan ti tawh. Chu sap tawng te kha kan rawn ti deuh nawk nawk a milo hrethiam ula hei rap game ah hi chuan maw milo hrethiam hram lo ula English an tih te sap ho in an hmang thin Peter pawh khu bil a English khun thiam zel an ti mak khawp mai a chung tiang deuh chuan kan rawn ti ve deuh a keini chu Mizoram angah chuan Peter bil a sap tawng thiam English thiam kan tih chuan an tam vak lo maithei a. Aw kan rawn ti teh deuh duah anih chu. Tikhan rap battle an tia aw kha kha chu kan zo ta a. Active member chak nia ngai te leh member hla lam chak nia ngai te kha a intibuai chhunzawm lo ila panah khan aw chuan a chak zawk tura inrin kha chu nangmahni duhthlanna ni sela in kutah kan hlan ni. Chuan eh hei message rawn thleng hlauh mai a, a sial dawn khawp mai aw. Hei tun mai khan hei message ka dawng aw. Ka message dawn hi hei a pui dawn khawp mai. Rap freestyle kan hmu thei dawn a nih hmel a. In hmelhriat tir ngai hran pah tawh lovin Nursery veng K3 P mi khual lo tak Buangpuia AK-34 Freestyle tui lo hre The stage is yours! Khawzawl atangin Aizawl ah ka lo kal a, inzai turin ka lo kal, mahse ka in an rawk si, tinge Ka dam dawn nge ka thi dawn ka hre si lo. Chuvangin min zai dawn a, tunah hian engtin nge? Ka awm ka ka lo dah vawi zan hi bak hi ka ding tawh lo mai thei. Bialnu ka nei lo. Midang te angin kan lak ve si lo. Tluangte te angin a dang kan hmu ve thei si lo. Keini zawng kan rilru a buai zo ta. Martin-a te angin kan ngawi a, bial nupui hmeltha deuh kan hmu thei lo. Siama te Siama te angin kan lak lo, mahse nupui kan hmu kan hmu thei si lo. Thlamuana, eh tawngkam a thiam, thusawi a thiam. An ni angin kan thiam ve lo. U Remrema chu a fel a, a zaidam a, a thil te hi a dik takin a sawi thin. Mi hrisel te chuan doctor an ngai a, keini chuan mi bawrhsawm te chuan kan ngai a ni. Fima hi ka boss hi an ni angin kan hmel tha lo a, nurse nupui kan nei lo. Heti ka sawi vang hian Famsar Cartoon khat min pe dawn. Sum ka nei lo, engmah nei ka nei lo Khawzawl Vengtharah hian. Mahse, kei zawng ka rilru a buai zo ta. LT channel ka nei ve, mahse midang angin midang angin Entu an tam si lo. Za chauh ka mamawh tunah hian. Pawisa min pe duh tan a pek reng thei. Kei mi van tuai kan val bawkpui a. In khat tam tawk hian nei ila hauh lam ka va chak tak em. Zanin bak hi ka inhmu tawp lo mai thei. Naktukah Damdawiin ah pawh ka lut mai thei, ka sawi thei lo a ni. Lut mai thei! Bye bye, good bye. Chuan hei Buangpuia hi nizana kan zirna ah te khan request thei a nia hei a bon lutuk a thluak hi tha lutuk a tunah thumal pakhat ka sawi anga rawn sawi chhunzawm chin ang arsa. An ṭam leh an ṭam leh arsa kang. Khatiang khan i a thluak hi chhan lutuk a hei thu sawi zawm ang tur hi a bon lutuk a maw chungah chuan hei request te kan ti dawn mai kan ti leh chin emaw vawksa chhum hei zaina chu kan zia chu kan chhuang ber a thluak tha vawr tawp a nia i chuvang chuan i thumal pakhat Thumal pakhat a hriat thiam tur, hei thil har deuh kha chu rawn ti lo ula, thumal pakhat a hriat thiam tur ang chauh kha i rawn sawiin. Pawisa! Pawisa! A lo rem, a lo rem, word pakhat, first star. Farm star kan thu khat! Hmangaihna! Hmangaihna! Hmangaihna ka la na lo! Nitin inbual hi ti. Nitin inbual hi. Vun a pan dawh! Ka ha lai lo! Ka ngaidam phawk si! A lawm em, a lawm em. E, chal. Chal bawk! Bawkpui ah nge? Ka van dawi ta! A lawm em, hei, thu ka kan la leh zel thei, word khat zel kha. Har lutuk kha rawn ti lo ula kha tiang te te ang kha. Bawksa! Ei tur! Phuihnam! Uisa! Kan nei tawh lo mi? Aw, kha eh kha tih zawng kha kan item theih neih theih te chu a ni e, kan lo awm e. Tlangval Sangpuia leh thiante min rawn chil phul nasa hle mai. Kan rin phak bak leh kan beisei phak bak a ni. Ka lo rinna chuan gospel rap a nih vang a nih khan amah hming chauh kha a inziak bawk sia, in church tih vel kha a inziak si lo a, amah kha a rawn rap deuh duah dawn emaw ka tia hla te kha phuah thiam ve khan ka hria a, rawn ti deuh duah dawn emaw ka tia amaherawh chu kha thu awmze nei leh ril fiamthu anga lang si tha tak tak mai in min rawn chil phul hluah mai a. Freestyle rap te pawh a pui mep mep e. Kan lo mem em a ni. Tlangval Sangpui leh a thiante tan kut a ring thei ang berin han beng leh teh ang. Zanin a kan chanvo kan item.